Thirtute in zavaiin chibai kan buk vek a che u. Tun tum kan programme ah hian hun puma Krista tana inpe missionary TBZ hnuaia missionary Pu Laldingliana kan kawm dawn a. Ani hi Madhya Pradesh a rawngbâwl mek a ni a, kan inkawmna te a bul atanga tawp thleng a min lo thlir turin kan sawm cheu ni. Ka pu, a hmasain chibai kan buk phawt che a. Chibai. Aw, i kan inkawmna bul chan nan i pian leh murna te khawi khaw chhuak nge i nih tih leh inchhungkaw chanchin i phal chin ang kha sawi rem chin kha min hrilh la. Umm, nia. Kei hi Vanzau khua kan nia Champhai district kan ni a. Chuan kan unau hi Pathian zarah kan thahnem a, mi 11 kan ni a. Mipa hi panga hmeichhia paruk an ni a. Chuan ka pa hi sangkhat zakua 83 ah min boral san a, ka pa hming hi Biakkunga Sailo a nia. Chuan ka nu hi tunah Pathian zarah min la dampui a, no lian i nia kum 94 a ni a. Chuan ka u te pahnih hi mipa leh hmeichhia hian nikum hmasa leh a kum rei tawh kan u chu chuan min boral san tawh a, a bak zawng chu Pathian khawngaihna zarah kan la dam a ni. Aw, inkhua chuan in an la inpui an la nghak a ni maw? Kan khua ah hian i hmeichhia pathum leh mipa pakhat an awm a maw? Chuanin Bawngkawnah hian pahnih an awm a, Siaha ah sawn pakhat a awm a, kan insem darh Mualthuamah sawn an awm bawk a, chutiang vel chuan kan insem darh a ni. A nih leh i la tlangval nge nupui fanau te i nei tawh em? Aw, nupui 2003 khan kan nei a, Ka nupui hi Lalhmachhuani Khatla, Aizawl Khatla a nia. I fa pakhat kan nei a, Lalmalsawma Sailo a nia. Tunah hian Pawl Sawm a zir ve mek. I pa leh i fapa hmingah Sailo awm a, i hmingah khan Sailo i belh ve lo nge? A, ka belh la, michin khan nia khan sawi lo a. I hming kha i tih ringawt sia kan ti deuh a, inkohna turah khan kan ngaih deuh vang kha a nia. Ka hmingah chuan Sailo, Laldingliana Sailo tih chu ka dah thin. E, kan hnam pawh lo in ang a nih chu. Tichuanin i naupan lai chanchin tlem azawng han sawi ila, enge i naupan lai mizia te Pathian rawngbawltu ni awm reng naupang ngei lo ni a, insual hrat deuh mizia leh zu te lo ti ve zeuh zeuh thin te kha i lo ni em tih te kha han sawi leh ila. Nia tawh. Nia, naupang harh ve hi ka ni a. Amaherawh chu mi huat thu sawi zawnga harh hi chu kan ni lo a. Nia, naupan lai chuan vawikhat sual hi chu awm ve hrim hrim a. Mi han ti buai em em chu kan ni lo a. Amaherawh chu min rawn cho chuan kan sual ve thei zel kha a ni. Chung vel chu a ni a, nia, a sawi tur tam tak a awm ang a. Khang vel kha a ni mai ang a. Aw aw testimony han han sawi tur i nei em nge naupan lai atanga nge Pathian serhhran kan tih ang chi kha i ni tawp nge testimony chumi hunah chuan han tih tur kha a awm em? A chuti tak chuan hetianga han harh chhuah chutiang kha tiang han tih hi chu ka nei lo amaherawh chu Kan sawi belh leh duh chu ka pa leh ka nu hi mi tawngtai mi an ni ta a. Ka pa pawh hi Kristian hmasa a vuak tuar te zinga mi kha a ni a. Chu vang chu a nih kan ring a tiang a rawngbâwl a kan awm thei hi. Tin, chu loah chuan nia chutiang a han pian thar Hmanah chuan camping chu an nei a, tleirawl tih hei han hlam te chu kan nei ve lawp lawp a, amaherawh chu thu takah chuan kan han a thu thu tak te chu kan man fuh chiah lo pawh a ni maithei a, kan han tlu leh a. Amaherawh chu kum 1992 khan ka u kan upa ber Mipa hianin Bible zir rawh min ti a. Chuta ka rilru rawng chu sual kawnga kal ai chuan thil tha kawnga kal hi a tha a ni tih kha ka rilru khan a lian a. Chu chu tichuan Bible chu zirin 1992 ah i Bombay lamah ka chhuk thla ta a ni. Aw, tichuanin i Pathian thu inzir a, missionary nih chu i tum ve deuh reng reng a ni maw? A, ka tum em em pawh ka hre lo va, u te khan zir rawn tih khan Pathian thu kan zir chuan a tha lamah kan kal ngei dawn ni tih kha rilruah khan a awm a. Chuan kan han zo kha missionary dil theih tiin ka thiante khan min rawn ka ka graduate hmain dilna ka han theh lut a, a lo hawn hunah interview kan nei ang an tia, ka lo ka za ka zawh kha min lo nghak a ni ber mai. TBZ ah i dil nghal tawp mai ni maw? Ai, TBZ ka ni lova, TBZ ah chuan Arunachal Evangelical Board a ni ta a, Pu Robuanga te ho, Pu Vanlalliana te, Pu Hruaia te ho, i khatiang ho te khan min enkawl a maw? Chu chu Sangkhat Zakua Sawmkua Pakua June thla ah hian min la a. Chuan TB zetna kan inzawm tak a kan in englo tak hi chu 2003 October a ni mai thei chuan kan infin ta maw. Aw. Chuan tunah chuan TB TBZ hnuaia kal ang chu i ni ta tho a. Aw khami a hma a ka service zawng zawng kha min chhawm tir ta vek ta maw. Tichuanin a nih leh missionary hna chu in thawk ta a ni a, i rin ang leh i beisei ang a ni em? A ni chiah pawn ka hre lo a, rin ai khan a lo har deuh a, Mizoram atanga Kan mitthla leh kan suangtuah dan nen chuan an persan hle in ka hria. Hei, kumin kum 2025 kan thleng tawh a, Pathian rawngbâwl India ram lian zawkah te a harsat zia kan hria a, chumi chumi kan sawi tak tak hmain maw missionary Madhya Pradesh a i awm hmain i awmna post dang i nei em? Aw nei e, Maharashtra ah hian chu 1994 ah. June thla ah chu Arunachal Evangelical Board tirh chuan ka kal thla. Aw, chutah chuan i awm rei em? Kum 12 ka awm. Eh, Chuan 2011 July ah Madhya Pradesh ah min transfer chho. Aw, chuan tun thlengin i la awm ta. Aw. A nih chu. Madhya Pradesh kha kan luh hmain Maharashtra kha han sawi hmasa ta ila, Maharashtra in rawngbawlna te. Tichuan Aizawl atangin in i zuk thleng thla ta rawih mai a, chuta in han in rel bawl dan vel eng nge an lo dawnsawn dan che atang khan bul han chan phawt mai ang. Nia, kan zu thleng thla kha chu kan awmna khumi Bombay dai femah kan awm a, Ambarnath I work worthy an ti ta chutah chuanin kan awm a ka awm hma hian chu kan upa ber mipa hian a lo enkawl a kohhran kha aw e missionary tho ni maw aw missionary a nia chuanin ka nu te kha enkawl a ngaih avang khan ka chhang chiah Lalruatkima Sailo hian a zu thlak a chuan ka nau kha Khatianga zir bel a duh vang khanin kan hotute hnenah an eng lo an dil khan an phal lo va, chuan a bang zui a, keiin ka zu awh ve leh chiah. Eh, missionary suau suau mai ni maw in unau chu a ropui hle mai a. Chutah chuan kan han ti, kan han Pathian khaw ena zarah kan te kohhran tlu chhe tawh te kha i kan han chhawm chho ta maw? Chuan ka rawngbawlna ah hi chuan ka tanna hmasa ber hi chu naupang Sunday school ka neihpui a. Chuan naupang Sunday school ka neihpui a, ringtu an ni maw ringlotu an ni maw tih hian guitar ka keng a, chuan ka vak kual a, chuanin hla ka zirtir a. Chuanin Bible thu Hindi ka thiam ang ang khan kan la thiam tam lo va. An hre thiam ve aniang chunga te an lu khan bu ve hmuk hmuk sia. Chutiang chuan kan tia a pawimawh naupang kan tih that a naupang te nena relationship a that kha chuan an nu leh an pa te khanin i min haw thei lo a. Kha kha A tha riau in ka hria. Aw. Thawktu Mizo dang an awm ve lo mi? Awm a awm a, mahse ka awm lai khan nupui nei khan a haw a, keimah khanin kum khat khan keimah khan ka awm a maw? Chumi hnu a rawn chhuk thla ve leh ta. A nih leh a ram mi thawktu an awm em? Awm lo. Nangmah i nih mal ṭan tawp mai ni maw? A nih chu a harsa dawn hle mai. Tichuan i ni luah anga tiraw? Aw, kan luah kan Pathian khawngaihna kan chang a, a ram khawlai a in a ram neitu te an in kha kum khat a free min luah tir a, chuan a kum hnih atang kha chuanin a hmingin kan pe ve mai mai. Khulaia eng sakhua te nge awm? A Hindu an nia, Hindu chuan Buddhist hi an awm bawk a. Musalman hi an awm bawk a, aw chu chu ni deuh tlangpui mai ang. Aw, Kristian biakin te awm ve em? Aw, Bombay kha chuan a tam mai, khawpui chhung a ni bawk a maw? Kristian kha an tam a, chu an barna chhungah pawh Methodist tih te, CNI tih te, ah Independent Church tih te, UPC kan tih te, ah a tam mai ih eng nge anmahnia independence anga ih biak inang te pawh kha a tam mai Roman Catholic te lian deuh deuh te an awm bawk a maw. A nih chuan Kristian an thahnem ve viau dawn ni maw? An awm nual mai. Aw, tichuan in rawngbawlna chu i tlem a hnam chek hnawk deuh ah an hnam a tiraw? Aw, chek hnawk deuh lamah hian kan bawl deuh tlangpui. Aw, lo neitu te a mi? Eng nge an an eizawnna? Khawmi kan awmna lamah khuan hei company hi ni a ni ta maw? Company hian an inhlawh a, Chu chu a ni deuh ber mai a, Bombay lam chuan hmanhmawh hrim hrim a hnathawh khu harsa hna khawn thawk a Pathian thu hrilh tur te an vang a maw hun an nei tam lo. Tichuanin eng kohhranah kohhranah chuan i zu inkhawm i duh ber kohhranah chuan i zu inkhawm ve tawp mai mi? Chu kohhran kan enkawl a kha i englo New Apostolitic Church Marathi Church an ti ta a ni. Kha kha keimahni khan kan zu siam tha kan luah. E e a i zu thlen thlak hlimah khanin chu siam that ngai te ni sia. Aw ka chu ka u te ho khan an lo siam tha a. E Kei kha a in pawh te reuh te tiang tih vek mi 15 leng lek kha nia maw. Kohhran mi pawhin la tlem hle dawn ni maw? Tunah chuan an chhang tawh viau ang a tiraw? Chhang tawh e, biakinn pawh lian deuh mai, mi 200, mi 150 vel te chu an leng thei tawng chu. A nih chu a. A nih leh chutah chuanin in rawngbawlnaah chuanin eng nge harsatna tawh lian tham deuh te i tawk em? Maharashtra kan ingo lai khan chutianga harsatna Pathian zarah kan nei lo Kristian te khan tam a maw? Hetiang ang hian I Pathian thusawi te kha hetiang ang hian an la strict lo va. I khatiang khan rawng kan bawl la. Tin Maharashtra kan awm lai khan kan rawngbawlna kha an hria a. Chuan nu pakhat AIDS natna vei nih ka ring a, an sawi duh lo a, a lan dan kha chuan nih ka an ring a. Chu chu a chhungte khan biakinn ah an rawn inkhawm pui a, i tawng min lo tawngtai sak teh an ti ta a, chuan ne mi kan inkhawm zawh kan tawngtai dawn an ti a, kan tawngtai a, chuan chuta tang chuan an inah khan inkhawm tur khan min ko ta a, Pathian tihdamna a chang a, chu chu an lawm em em mai a, kei ka lo hman lutuk lo nen kar khatah kal theih loh chan te pawh ka nei loh hi chu an thin hi a lo rim a, chutiang chuanin ih Pathian in hna min thawh sak zel. Tichuanin a nih leh Pathian hnathawh ropui tak tak te pawh i hmuhin ka ring a, Maharashtra i awm chhungin tuna i sawi pawh kha a ni thei ang a, khami bak te pawh kha thil tawn i nei ka ring a, Maharashtra chhung bik chauh kha han sawi rih ila. Maharashtra ah nge chu tum khat Kan member kha a rawn kal a kan inah. Khutah chuan uncle tiin min ko ta. Chang leh brother ti ten min ko ta. Hei zan thum zan li lai ka muhil thei tawh lo a ti a. Engvang nge ka ti a. Keimah hlauhna a awm a tiin a ta a ni. Kan rawn kal dawn ni ka ti a. Tah chuan nupui ka nei tawh maw? Chuan kan nupa in kan kal a. Chuan kan thenawm nu ringtu kha ka ko bawk a. Pathian thu kha minute 15 ka sawi. Taka tawngtai ah khan an inchhung atang hian hei ka maimichhin pawh hian. kal chhuak ka awm hian ka hre ta. Chu chu kan thenawm nu Kristian pawh chuan Brother, i tawngtai lai khan a chhuakin ka hre tlat a ti ve tho a ni pawh chuan. Chu chu a tuk zingah ka in eng nge nizan te in muhil thei tam te e brother thawh kan hai kan muhil thei kan hlau lo engmah hlauhna kan nei tawh lo ti a chu te chu an an nih chu Maharashtra ah chuan maw Christian i awm chhungin baptisma chang engzat nge in neih theih? Ngawi teh Reverend Thangdela khan tum khatah khan sawm pakua kha a rawn nei a. Chuan pakhat ah mi 30 lai te chu an nih ka ring. Ka chiang ta chiah lo. I chhuahna kohhran kha kan inzawt ta chiah lovin ka hria kan let leh hnuhnawh teh ang. Presbyterian kan ni. Aw khawi khawi kohhran. Vanzau Presbyterian kohhran kan ni ta maw. Tichuanin Maharashtra chungchang bik kha kan kalpel dawn tawh ang a, chumi hmain kan kalpel hmain Maharashtra chhung bik atanga i sawi chak in thawh ho na ni emaw ah Maharashtra chhung bik kha kan kalpel tawh dawn si a sawi hmaih uiawm deuh te i neih takin. Nia chu Maharashtra kan awm laia tuna a ram neitu Samson an ti a, chu chuan quarter te kha min pe a, i ram te kha min pe tah chuanin quarter te kha kan sa maw? Chuan tin khulaiah chuan a pawimawh em chu thanmual kha a pawimawh ta a ni. Kan awm tirh khanin kan thenawmah chiah hian Methodist i Kohhran member kha an nia a boral a ni. Chuanin Thlanmuala invui dan tur te khan ngaihtuah ta. Mahse ngatinge in pastor a lo kal lo ka ti a. A kan inkhawm ngai lo sawma pakhat te kan pe ngai lo a. An ti vang khan kha kha avang khanin anmahni pawh kha Pastor dang kha an hire ta a ni. Keinin khatiang kha ser leh sang kha kan khawih thei si lo va. Chuta tang chuanin kan hotute hnenah Thlanmuala in register hi a pawimawh tih kha ka han thlen a. Ka han thlen tiin tu midang khan awm si lo maw ka han ka kan hmang mai nge aw. Chu chu Min rawn phal sak a, Thlanmualah khan Roman Catholic khamiin an compound Thlanmual an pek a khan sangkhat leh zahnih khan kan register ta. Chuan kan kohhran hnenah khan hei kan kohhran hian thlatin cheng zahnih kan pe dawn a, nangmahni inah mi in khatah cheng sawm theuh i contribution in tih theih chuanin ka in register ang a ka ti anmahni kha Khatiang khanin thil kha ka tiam tir vek ta maw? Chuan thattin hi cheng sawm hi ka khawn a. Chuanin chung chu kan register a. Chuta tang chuanin kohhran kan pung. A va mak teh tlat ve tawh. Enge thlanmual a inphum kha an lo duh ve. I Kristian khutiang Kristian awm mai mai khun tam a ni. I chu chuanin an thiah khan Hindu dan a tih khan duh tawh si lo. Thlanmuala inphup dawn chuan pastor an nei bawk si lo. Khatianga in register loh kha chuan municipal ah khan in register vek kha ngai ka si a. Khami avang khanin kan han ti kha chu kohhran dang atang pawn an rawn lut ve raih raih mai. A nih chu. Umm tichuanin eh Maharashtra in chhuahsan dawn khan i huphurh ve viau lo maw kum zawm chuang in awm ni si a? Aaa ka ti a nia, kan field director khanin aaa i la awm duh em a tia a hotuten in tih tih chu Pathian aw ah ka ngai a in duh duhna min sawn ro ka ti a maw? Chuan Maharashtra a awm Madhya Pradesh ah khan min sawn chho ta. Tichuan Madhya Pradesh ah inthleng inthleng chho va Maharashtra nen eng nge a khaikhinna i thlen hlimin? Eh danglam tak a ni. A chhan chu kan sawi anga Bombay lam la khan let lawk ta ila. Bombay lamah khan chuan bank a tlai a mit a tlai a ni. Film star hmuh tur a awm a, tui finriat kam a va len mai na tur a awm a. A chhan chu local train kha a kal reng a maw? Amaherawh chu Madhya Pradesh kan rawn chu rawngbawlna kha tam a ni. Rawngbawlna kha a tam ta em em mai a. Chu chu a inthlauh nan in ka hria keimah chuan. Tichuan i quarter i han luah ve nge? Quarter ah khan. Kan thlen hman kan quarter quarter ah khan bungrua kha train ah khan kan thawn chho vek a. Madhya Pradesh a kan rawngbawlpui te khanin kan quarter ah khan min lo dah sak vek a. Thawktu engzat nge awm che u? Tunah hian mi 38 kan ni Madhya Pradesh ah. A khaw har lo tawk vel chuan awm thei dawn. Mahse khaw hrang hrang ah in awm darh ve tho anga tiraw? Kan in awm hlat hlawm. Aw. Tichuanin in hnathawh ber chu evangelist enge evangelist nge Aw. Evangelist teacher nge? Ai evangelist. Keimahni ah chuanin hemi ah chuan direct leh indirect kan ti ta. E aw. I direct ho hi evangelist. Aw. Indirect ho hi evangelist teacher kan ti ta. Keimahni ah chuanin direct leh indirect in kan then mai. E. Chuanin i school lo chu enge puan thui tih ang chi te a awm em eng eng emaw ni? Aw sikul chu kan nei puan thui tak hi chu kan la nei lo a. Pathian in rem a tih chuanin Inkhawmpui hi kan hawn thlak ah chuan uak kem nei a a in vel te chu sak kan tum. E, puan thui zirna tur maw? Aw. Anih chu. A ti hlawhtling ngei teh u. Puan thui te hi a hlawk si a khung lai. Pathian thu thu ni si. Tichuan Madhya Pradesh ah chuan enge an eizawnna tlangpui nia eng sakhua nge awm? A Madhya Pradesh ah pawn sakhua chu Hindu ni mai a maw? Kristian an tlem em em a. Chuan Kan rawngbawlna khu TBZ ina kan rawngbawlna ah khuan Kurku hnam leh Rathi an ni ta a ni. Chu chu hei Adivasi kan tih i hnam hnuai hnung ho hi an ni ta a. Tah chuan rawng hi kan bawl a, a nuam kan ti ve em em a ni. Eng tawng nge in hman Hindi? Aw Hindi chuan an hre vek a, amaherawh chu anmahni Kurku nih chuan Kurku tawng te chuan an thiam ila chu duhthusam a nia. Rathi tawng te pawh thiam la chuan duhthu sam a ni. Amaherawh chu Hindi khan hre vek bawk sia maw? Anmahni tawng kha zirtinah ka tin ta lo a ni keimah chuan. Tichuanin i thlen hlim ai chuan tunah chuan Kohhran mite pawhin pung ve deuh tawng a tura in pung tha em? Chu Madhya Pradesh kan chhoh khan an sawi ang a, khumi TBZ Mission Compound Kanapur ah khuan min dah a. Kan kan nilai zanah kan inkhawm a, naupang hian rawn tam em em umm ka rilruah chuan naupang Sunday school nei a ngai. Khalai lo awm ho kha teacher an ni sia, direct kha tum an awm si lo a. Chuanin Sunday school thla hnih ka awm hnuah Sunday school kan din a ni. Chuan a sawi tur tam tak a awm ang a khak ah kha chuan i a sawi sen vek lo vang a chu ka zu awm ah pawh ringtu in khat chiah a awm ta a ni. Chuanin Pathianin hna min thawh sak zel a tunah khuan in nga in ruk lai an awm tawh. Kristian te pawh an pung chho zel. Aw, rinawm taka in pakhat Kristian lo awm chang chang ti kha kan ngaihtuah thin a, ka chana ka dah hian nge thenawm te sakhua kha an vawn ve mai hi chak awm thin hi ka ring a, an nghet ka ti a, an chhuan awm ka tia tawngtai pui pawh an ngai nasang a chu in ngai in ruk vel an ni ve tawh a. Tichuan Kohhran mi tuna i in koh chumi Kohhran ah chuan engzat vel nge member in nih ve ang? Tunah hian engzah chiah nge ka hre chiah lo min transfer tawh maw? Eh, khaw dangah maw? Aw, khami Kanapur Mission Compound ah ka awm kha kum sawm ka awm a maw? Chuan tunah hian khawpui chhungah min transfer ta a ni, kum thum kan awm dawn tawh a. Chu chu ka awm lai kha chuanin Member kha chu inziak an tam a, amaherawh chu regular kha chu an tlem a. 30 leh 40 inkar bawr vel a nih ka ring. Chuan khawpui chhungah chuan rawngbâwl a har deuh sawt ang a. Nia, Pathian hi a tha khawp a maw? A khawpui chhungah tak chuan rawngbâwl ni chu kan nei lo, a chheh velah khan Pathian hi tha khawp a, rawngbâwlna tur hi chu min pe zel mai. A nih leh eng angin nge an lo dawnsawn che? A, an min rawn dawnsan, dawnsawn danah hi chuan ka beisei phak aiin min dawngsawng tha. A, a nih leh hnam sang ve deuh an hnam chungnung ve deuh hlek te khan awm ang a. Awm a maw? Then chu, then chu an awm chuang lem lo va. Aw, hnam chungnung deuh hlek kha chu rungbawl kha har ṭhelh ang a tiraw? A, englo a ni, i anmahni ah Engemaw harsatna an neih hian natna an neih te hian tawngtai tur hian rawn kal thin. Chu aw chu chu chance ah kan la. Amaherawh chu Kristiana kan thlem lo chu kan ti ta. Chung vel chuanin kan lo ti a. Pathianin an hnena thu sawi chuanin a change ve mai. Chuanin engtiangin nge khawpui chhungah chuan rawng in bawl ber thin? Khawpui chhungah tak khi chuanin kan nei lo a, nikum Christmas dawn vel khan contact pakhat chiah kan nei ta. Chung pawh chuan dam lohna avang a ni ta maw? Chuan dam lohna avanga tawngtaina avanga Pathian a tihdam te kha an awm a. Chung chu a ni a. Methodist kohhranah hian ka hman remchan hian ka va inkhawm zuk a. A nih loh chuan i thingtlang khuaah keimahni kohhran ho khan awm ve maw? Chungah chuanin ka insem darh a ni deuh ber mai. Chuanin eng nge weekdays hemi chawlh thawh chan thawh leh kan tih ho ah hianin in vak chhuak ve reng bawk ang a tiraw? Aw, va chhuah chan kan nei a, chawlh chan kan nei tunah ah chuan kan hriat ang em nia rawngbawl nia khirh chho a, enge i a kondi min do tu ten awn hnai em? Hlauh vang ni loin fimkhur in Lal Isua pawhin hlauh hlau lo turin min ti mahse fimkhur tur khan min ti ta. Chuvangin fimkhur in Kan kal dawn pawh hian kan va kalna tur kan contact te kan va phone hmasa phawt a, thil awmzia kan zawt phawt. Chutah chuan engmah hlauhawm awm lo, hmelma an awm lo an tih chuan kan kal. Hman kum deuh khan Madhya Pradesh missionary te kha man te khan neiin ka hria a, in thawhpui te ania nga tiraw. Aw nia kha kha An man a maw? Mahse tunah chuan an an chhuah leh tawh kum engzah nge kum sawm chuang lai case khan nei maw? Tunah chuan an zalen vek tawh e. I chu chutah chuanin nangmahni nge in harsatna tawh dan? Kha kha kan harsatna kha mi an manna chhan kha chu hemi Evangelic group ang khan kan ding leh ta a ni. Khando district leh Burhanpur district khan kan inthen ta. Chuan Khando district ah khanin missionary te leh kan local worker te kha chu chu an an ni khat tihna khan an lo man a ni. Chu khami kha evangelical khami cell kha kan ti tawp ta. Chungah chuanin i kha kha an man chhan a ni. Tin khang ho khan dik lo deuh khan an report ta maw? Kristian ah siam an tum a pawisa chuti zan pe a chuti kha ti an ti ta dawt hlir khan amaherawh chu khang kha an file tawh si kha chuan a tih theih ta si lo a tikhan case kha zan khat te chu jail ah khan an tang ren rawn a mahse bail chhuah khan ni leh ta maw. A nih leh hei tunah Donald Trump, Donald Trump an lel a Kristianna an rawn la lian em em mai a, heng te hianin i inthawhna lamah te hian nghawng te hi a nei ve thei ang em le? In beisei em? Ka hrethiam chiah lo tunah hian keimahni MP ah khuan kan awmna kan rawngbawlna area ah khuan ka hrethiam chiah lo va, hei kum 2025 kum tharah hi chuan kei pawh pawn lamah hian ka la chhuak lo a maw? Keimah nawmsam lohna avangin. Ka hrethiam chiah lo a, eng emaw tlem a zawng tak te chu chance te chu awm ve awm mang aw ka ti mai mai keimah rin thu mai mai ni chu. Aw ni e, anti conversion law anti conversion law pawh hi han chhiat pawh ni se Christian do dalna hi chu a nasa tawh hrim hrim ang a, Setana a hmanhmawh bawk si a tiraw Pathian ram zauhna kawnga thahnem kan ngaih tlukin Chumi kawngah chuanin harsatna hi a lian chho telh telh mai a, chu chu tun hnaiah nasa lehzual tih kan hria a. Chungah chuanin engtiangin nge tu hnena chang berin nge engtiang takin nge dodalna harsatna in tawh thin? RSS leh Bajrang Dal ho hi a ni ta a, tunah hian anni pawhin an tang ta a ni. Bajrang Dal leh RSS hi khaw tinah Tun hma kha chuan an din ta lo a, thingtlang khua te reuh te ah pawh an din vek. Kha kha min en thla tur khan maw? An din vek a. Amaherawh chu Pathian hi a tha ka tih kha maw? Pathian hi a tha khawp a, thlarau bo man chhuahna tur chuan Pathian hian keini chuan tihdan kan hre lo, Pathian hian tihdan a hria a. Tihdan hretu hnenah khan kan tluk luh khan Lalpa khan kawng min hawn sak mai zel. Chuan eng nge in thuhril lai te an rawn tibuai tibuai chang te nei em? In inkhawm lai te. Vawi khat kha chu han sawi ta mai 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 angin tuar lo mai langa an sawi ve Pathian ropuina ni se la. I kan awmna atanga kilometer 20 bawr velah. min rawn ko va. Zan khat kan englo va crusade ka han nei pui a. Tah chuan damlo pumna khawsik ramhuaiin a tih buai te Pathianin min tihdam sak ta. Khami kha min rawn koh nawn leh kha min man ta a ni. Kei pawh min man a, jail ah, jail ah chuan ka tang lo a, police thahna ah kha min dah ta maw. Mahse Pathian hi tha kan sawi deuh anga Pathian ropuina tur ni sela. Zir tawp a nia, fasting ka nei a ni. Hetah hian chiang deuh hian ih chiang deuh hian Pathian ropuina ka hmu dawn tih hi ka hria a ni. Amaherawh chu eng nge ka hmuh dan tur ka hre lo. Dam lo khan dam dawn nge, mi an piang thar dawn nge ka hre miah lo. Ka kal a, tui ka in a, ka inkhawmna tur ka thlen chiah khan Tui ka in zo chiah, an inchhung pawh ka lut hman lo. Paruk in min rawn um zui ta. In neitu khan, a engmah lo sawi su a ti. Ka sawi lo a ka thu a. Chuanin tikhan an buaina kha an siam ta a. Chuan a darkar chanve ah chuan a khawnawt khan a rawn pung. Chu chu nia. Pathian venhimna kan chanzia chu zurui pakhat hian mi vuak hi chak lutuk a ni. Mahse, khatah an khua pa pakhat khanin vaw suh i vuak chuan kan khua kan hming chhiang a ti ta. Chuan min vaw ta lo va. Police ah kan theh lut dawn che a min theh lut ro pawi ka ti lo ka ti ta. Police ah min theh lut ta. Chutah chuan ka hriat ngai loh. OC, hei arsi pakhat bel hi a hming a police lam hi ka hre lo va. Chu chu ka hmel hriat ngai miah lo a nia. Chu chuan eng nge helai an rawn dah chhan che ti ta. A damlo te an awm a tah sawn inkhawmna kan nei dawn a. Chu chu min rawn man mai a ni ka ti. Anni lah hi Kristian te chuan thil tha in ti a. Ngate chutiang te chu an ti an tia. Chu min rawn man tu panga khan rawn kal a. Police chuanin Ngah nge hetiang ten thil than ti a in lo tih mai mai an ti aw kan voters ID te min en sak a kan Aadhar card te min en sak a aw chung te nangni pawn in en ve tho alawm a ti a chuanin an chhuak ta vek a chuanin Police pakhat pa khan Kristian ni ta ila nupui ka hmu ngem pawisa engzah nge ka hmu ang a ti ta i hmu lovang nupui pawh i hmu lovang pawisa pawh i hmu lovang ka ti a chuan chu police arsi pakhat vel chuanin police i nia police ina kan zawh tur dik tak zawt rawh a ti min lo chhan a nih chu ka hriat ngai miah lo chu helai ah tawngtai na ah Pathian in min hmuh tih mi helai ka thinlung ah chiang em em chu Pathian ropui na i hmu dawn. Chu Pathian ropui na chu kan hmu pawt a phawt a ni. Chuanin an town inspector kha lo nghah kha a ngai ta. Chutah he tilaia mission compound bula ka awm laia naupang te hetiang tiat kan hmel hi an lo puitling vek tawh. Khami police ah khan i computer i ti tur khan an lo dah a a rawn chhuk a e uncle a ti a sir min tia nge heta i rawn kal chhan a ti a ka sawi a e lungngai reh reh su town inspector a lo kal a ka lo sawi sak ang che a ti a chu chu town inspector chu a lo kal a eng nge ni an ti a kan sawi a a police kha chuan an tih tur kha ni ve hrim mi an hlawk ve thak thak a maw mahse lehkha khan hming min ziah tir a kan aadhar card te Zawng zawng kha te khan an xerox ta chuan hming kan sign a min chhuah a ni mai ti chuan. A chu lo chu han der thawng deuh hlek han hlauh thawn awm deuh hlek han tawn i la nei em? A keimah ah tak chuan chutiang chu a awm lo. Pathian khawngaihna a zar ah. A nih leh khulai hmuna i awm chhunga in thil tawn in boruak tawn eng eng lam hawi zawng pawh ni se sawi duh i la nei em? A tam khawp mai a. Chung zinga i rilrua rawn langsar pahnih thum. Pathian ropuina tur chauh ta ni se la maw? Tum khat crusade kan nei a. Nikum khan hmun kuah crusade ka neih pui a maw? Chuta kan crusade na pakhat chu ka Pathian Pathian thu kan sawi lai khan a tlu ta a ni. Tep chup chup mai a nu lian deuh a ni. An buaipui a member ho khan o buaipui su Pathian thu chauh ngaithla ro. Pakhat kha tlu bawk a kha chih ta tlat a nih chu. Chu chu a ti nge maw ni kan tia kan tawngtai lo chu nu chu ka kawm a i hming tu nge Lucifer a ti. Lucifer a ni si nga ting heta i lo kal teh in kohhran ti chhe turin ka lo kal a ti. Chuan ka ti a zan inah hian Lucifer Nazareth Lal Isua Krista hming hian i dam dawn. I kaw chhunga ramhuai hi Lal Isuan a ti min hnehsak dawn. Ka tia kan tawngtai ta. Pathian a ti dam. Kha chi pawh kha tui an lo far ngat ngat a ni. Far tawh suh u. Lal Isuan a ti dam dawn kha pawh kha ka ti maw. A va kal a. Kan tawngtai lu chungah kut kan nghat a. Mahse kan inbei rei khawp mai. An luhlul lutuk. Chuanin Bible te kha kan dah maw? Kan dahna lai piang kha sa ti na ti maw? Khan tawngtai ha. Chuan a kha chi kha Nazareth Lal Isua Krista min lo ang rawh ka ti maw? A ang phawk. Chu chu pakhat ni se. Chuan pakhat crusade na kan nei leh pakhat chu An mitah kha chuan tawngtai duh an ni tih kha ka hria a ni. Mahse, ka va be hmasa duh lo a. Kan inkhawm bang kha an thu thap ta a ni. Kan en a, min rawn en deuh ha. Umm, dam lo kha rawn kal ru tawngtai duh an rawn in line ta a ni. Chuta mak tak nu pakhat ina a natna sawi chu mak tak chu. Ka kut hei hi a na a, a dam leh ka ke a insawn a ti. Ka ke a dam leh ka kut ah a na bawk a ti. Chu chu ka ti a. Nazareth Lal Isua Krista hming hei pawh hi a dam dawn. Hei hi thlarau sual in a phuar na che a ni hi. Kan tia kan tawngtai a tlu tawp luak bawrh bawrh mai maw. Pathian a ti dam daih. Khatah khanin i dam lo kha mi sawm vel an awm ang. Thlarau chu chu ka ngaihtuah ta dam lohna hi Setana hian hmanrua hmang a ni tih kha ka hre ta a ni. I heng kan rawngbawlna khatiang kha a ni ta. A sawi tur tam tak chu awm a. Chuan a dawt leh pakhat chu ni thum tawng thei tawh lo. Thlarau sualin a phuar beh tlat kha. Chuanin sermon kan buatsaih zingah hian kan buatsaih mawlh mawlh a Pathian thusawi tur min rawn phone a ni. Pastor ji hei kan nau hi Maharashtra ah hnathawkin a awm a kum 18 tleirawl a ni ta maw? Hei chaw pawh i hlei thei lo a. A tawng duh bawk si lo a, kan khua rawn kal rawh an ti a, kan khua kan awmna atang khan an awmna chu kilometer 30 chuang a ni ta maw? Ai hei ka lo kal hman lo, naktuk hian program ka nei, kan kohhranah thu ka sawi dawn, Pathian thu hei tunah hian kan buatsaih mek. Tia ani chuan min rawn tawngtai sak teh phone kal tlangin te um loud speaker khan a bengah khan dah reuh va ti. Hmun thum ami bible chang kha ka chhiar a chuan ka tawngtai ta a ni tawngtaina kha ka nei ta. Nazareth Lal Isua Krista na phiar a phuarna zawng zawng kha ka phelh ta. A awm hmun a tlu tawp an mobile kha loud speaker khan tih avang khan a awm dan kha min rawn hrilh zel. Chuanin hei a tlu a an ti umm minute hnih khat vel hahchawlh tir rawh u. Chuanin minute hnih khat vel chuan a rawn tho harh ta a. Hei a hawi hual a hawi ui a hawi nasa lutuk a an ti a. Ka rawn tawngtai leng ka ti ka tawngtai. Khami a tawng theih loh zawng zawng pawh Isua Krista hming khan ka phelh a ni. Kawmna atang khan maw a tawng ta. Pastor zia hei a tawng thei tawh em tia phone kha pe rawh u kan inbia a chuan a kar leh ah khan crusade hmun dang khan ka nei dawn a rawn kal ngei ngei ang chu tah hian crusade kan nei leh dawn ka ti maw chuan crusade kha kan nei a an rawn kal a kei pawh ka vawi khat hmuhna a nih chu tleirawl rah then hnam a ni ta maw chuanin min tawngtai sak rawh aw Pathian a ti dam tawh che lawm tawngtai ngei ngei ai Malsawm tawngtaina ka duh a ti ta. Chuan ka lo tawngtai sak leh ta. Chumi tum chuan thlarau sualin a a tih buai hi awm bawk a. Ka va kal hnai a, min rawn hnaih su ti ta a ni. Min rawn hnaih su, a ṭe tuar tuar mai maw? Mahse chu pawh chu Lal Isuain min tih, Pathian min tih dam sak vek a. Chu chu Pathian ropuina hi kan rawngbawlnaah hian kan hmu nasa em. em mai maw? A tum khat pawh an rawn kal a, Christmas dawn tun ni lo 2023 khan an rawn kal a, enge harsatna an tia, a buai thin a an tia. A tikhan lo awm tir mai mai rawh, inkhawm kan la tan lo ka ti ta. An rilru kha chu ka hre vek, tawngtai nghal se min ti. Pathian thu a ngaithla phawt ang. I kan inkhawmna hla te kan sang a, kan inkhawmna a tel phawt ang. Ani hma chu ka tawngtai dawn lo ka ti a. Thenawm in a ka len san daih a. Chuan inkhawm hun chiat time ah ka kal a, kan inkhawm a kan zai a. A buai nghal. A let tawp tawp a. Chuanin kha kha buaipui tur khan pakhat chiah in ruat rawh u. A dang zawng ka Pathian thu i ngaithla rawh u. Chu chu inkhawm banah darkar thum Setana nen kan inbei lo. A luh lul khawp mai. Dawt te sawi a maw? Chu chu nia Pathian hi a ropui a. Lal Isua thil tih theihna hi Rawngbâwl hian kan hmuh. Chuta ṭang chuan baptisma chang te kan pung. A ropui tak tak a ni. Aw, Lal Isua ro, Lal Isua ka lawm ber a chu Lal Isua ropuina ka hmu ṭhin a hi. Kei chu engmah ka ni lo a, hmanrua mai ka ni a. Lal Isua'n keimah kal tlangah Min lo hrethiam lawk ula. Lal Isua'n keimah kal tlanga hna thawk duh ve hi a khawngaihna a ni tih hi ka hria a. Keimah chuan chhuan tur ka nei lo. Lal Isua'n keimah luan engmah in ti thei si lo a ti. Hetah hian a riak reng. Khawi hmunah pawh kal la. Lal Isua'n keimah luan engmah in ti thei lo a ti tlat. Chu thutak thlarau thianghlim thutak chu keimah hian a awm. Chu chu a Pathian ropuina tur sawi tur hi tam tak awm a kan sawi seng lo. Chu chu a ni ta a. Pathian min kaihhruaina zawng zawng hian vuina tur reng reng ka nei lo. Hreawm chan te pawh kan lo nei a, nat te pawh kan mahse Lalpa hian vuina ka nei lo. A khawngaihna hi a ropui ka ti. Kei misual ve mai ina Pathian ina min hmang duh hi a ropui ka ti. Isua chauh ropui rawh se aw. Isua chauh ropui rawh se. Kei hi chu a cross phei ram min thawk rawh se la. Chu chu ni. Chu chu natna hmang hian Setana hianin chanchin chanchin tha luka ziaka kan hmuh ang khan saltang te chhuah zalen tur leh ti duh dah te khatiang chhuah zalen tur khan hei pawh hi ka thinlung hian a riak nasa lutuk a maw. Setana hian a phuar nasa ringtu intih te hi a phuar nasa lutuk a ni kan rawngbawlna ah hian. Inkhawmna crusade kan nei na maw Pathian nia kan khawmna Thlarau sualin a tihbuai pahnih pathum hian awm ngei ngei. Mahse Lal Isua hi Lal Isua hi a chak zel. Aw. Chu chu nia. Nge ka sawi tam lutuk. Ai a ngaihnawm lutuk ringawt. Mit a hmuh ve te pawh a chak awm a. Kan mitthla thiam chiah lo na chu kan lo mitthla ruak ruak a. I chungah te pawh chuan Pathian in a ti chak che a tin finna a pe che ka tia engtiang a chhan tur nge tih te kha i enge mihring finna chuan in han tih sual palh te pawh kha a hlau thei mahse Pathian in finna a pe che a hruai che tih kha a chiang em em mai a khami bakah khan han sawi belh chak I neih ka ring a, tin thirtute hnena chah duh a ni emaw i rawngbawlna kawnga khami Mahara Madhya Pradesh chhung bik a ni emaw kha kha zau deuhin kan hawn sak cheng a tichuanin kan hun kan duh tawk dawn nia tawngtai pui tura sawmna te pawh a ni thei ang chu. Nia, nia hei i Hindu hi Kum 2025 ah hi chuan India ram hi Hindu rama siam an tum a, an beih ngawr em em a ni. Missionary tan pawh buaithlak theih khawp a ni ta. Chuvangin kan hotute pawh hianin short term Short term training hi min buatsaih sak se la. Tunah eng hna ngin thawh an ti ta. Social worker tih ringawt kha theih si lo. Missionary tih ringawt kha kan ngam vak tawh si lo. Ah, dawt var te sawi a ngai a. Khang kha a tha lo a. Chuvangin hemi rawngbawlna hman tangkai thei tur a nang eng nge tia a mistri ka ni a, electrician ka ni a, puan thui thiam ka ni a, khatianga keimahni a kan rawngbawlna tura Enge kan va saw ve na tur kha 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 a pawimawh lutuk a ni tun dinhmunah hian chu chu heng hi an tih theih chuanin kan rawngbawlna hi ai hian a chak zawk ang tih hi ka ring tlat a chuan ne tawngtai pui turah chuan ne tawngtai pui kan ngai a tin chumi rual erawh chuan harsatna kan tawh hmun hnih thum vel ami kan sawi bawk ang a tun hei Pathian khawngaihna zarah Christmas hi vai ramah hian kum 26 ka lo hmang ve tan ta. Christmas hian buaina kan la nei miah lo va, kumin Christmas ah khanin i englo Utli kohhranah Christmas hman kan tum a, mahse ni 24 zanah kan kal thei lo va, chuan Pathian ni ah kan mahse ni li zanah khan kan local worker khan min rawn phone a, Pastor ji zo kal suh u, hei zan inah min dotu te an rawn kal, chuvangin in hmel a lo lan chuan a tha lo vang an ti ta. Tah chuan ka rilru hian a engawih ngawih a ni, khaw vawi khat Christmas hman theih loh na ni chu. Chu chu a ni ta kan kal lo a. Tin, hetah pakhat leh Nim Gao an ti a, ah Nim Gao ni lo, i Ner Gao an ti ta. Chutah pawh chuanin Pathian ropuina hi a lang a. Zurui te, cancer te, khang dam lo tam tak kha dam nan chang a. Chutah chuanin inkhawm kan tum ni ah chiah chuan kan local worker chuan a boruak kan en phawt a ni a ti ta. Kan local worker te nupa an khawm ta a ni. Tah chuan RSS ho khan lo kal chiah a ni. Mahse khata rawn inkhawm ho khan engmah nang lo sawi ngai lo chuan an ti ta. Anni in sakhaw thil lam pawh an sawi lo, thil tha lam hlir an sawi. Kan dam lo khan khawi angin awm, zu kan in lai khan khawi angin awm. Cancer kan nih lai khan min tanpui turin khawi angin awm. An ti ta ni khami rawn khawm ho khan RSS ho kha. Khan an lo ti ta hmiah hmiah a ni. Heng mite chuan kan tan an tawngtai a, hei tunah pawh kan zuin kan kan sim tawh hi. Kan nupui te cancer te pawh hi an dam tawh hi. Ngatinge khatiang khanin i in rawn kal min tih buai turin rawn kal an ti le. Chuan a tukah khan an sarpan an tih helamah chuan VC kan tiang deuh chu aniang chu khangah khanin an fapa khan a lo hek ta chu chu an va chhuah chah khan an leh hau ta nih chu kan thlafang an hau ta mahse kei khan ka ti ta kan local worker a hetianga boruak anih chuan inkhawm lo hrih phawt ru ka ti mahse hetila inkhawm ho i ner ho khanin rawn kal rawh u hlauh awm hlauh tur a awm lo an ti an phone bawk sia min rawn phone a ka inkhawm mai dawn a va kal mai rawh an ti a chutah pawh chuan a in khat ai tam khan lo awm a ti chung chu ni ta maw chu chu Pathian ropuina kan hmu zel a tin Nimgau ah contact kan nei a Hmanni hmanni ka va phone a lo kal suh u hei min do dal an rawn awm leh tawh chu chutiang zel thingtlang khaw te ro te pawh RSS khan awm vek tawh mahse ka ti thin a hlau suh u fimkhur rawh u chu chu ka inchah dan a ni a tin lo ngaithla tute pawhin a tawngtai dan an thiam theihna tur chuan Missionary hi mihring ve mai kan ni. Lalpa ah chiah chakna kan mamawh. Tawngtai thil tih theihna hi mipui te hian missionary te kan ringtu te kan local worker te tan hian nasa leh zual zawk hin min rawn tawngtai pui rawh se. Chu chuan rah duam tak a chhuak tih hi ka beisei tlat. A zawng kha ni rawh se. Aw awle, a pawimawh a ngaihnawm bawk si. Kan hun te hian min daih lo thin a, nileng han inkawm mai te hi chak awm a. Tin missionary te tawngtaipui an ngai a, hei ram thim zawkah keini mahni in leh lo atanga nuam sa taka kan awm laiin ram thim zawkah an feh chhuak a, chuti chung pawh chuan Pathian ropui zia an puang chhuak a, Pathian that zia hi nasa zawkin an hmu zel a. Ih chuvang chuan an hnathawh hi a ropui a, kei keini pawhin kan thawk chhuak ve thei lo a, nasa zawk a kan tawngtaipui leh zel kha a pawimawh awm e tih khan ah kan hun kan han khar ni sela, vawinia hun tha tak mai min pe lawm thu kan hrilh che a, tin i rawngbâwl leh zelna turah pawh Pathianin hruai che sela hriselna tha nen Pathian ram zauhtu pawimawh tak lo ni zel a tiin duhsakna kan han hlan a che. Ka lawm e aw, nangni pawh Lalpan malsawm che rawh se. Aw kan lawm e.